KTP khale is branch member zong te Isu Krista mingin chibevek ule kumdanga faith promise kan intiam hun angkha kan lo thleng le tareng maya pathian min hruaina lom thu sei thewang u kumdang ang chuni se biak ina in khomin faith promise thuchah te kan ngai thaleanga in khom ten intiam na kan thelu lengha chur tur hi ni a nimasel kan hriat theu angin hrileng thaw thum na in mundang ang bukin kan veng po min tuam le meka chuwangin kan in khom theilo ani a faith promise kan intiam dan phung te le kan ti dan sang te po kan thak dang lam ve zel lo theilo wani he KTP te hianin rong pathian rong kan bol nan hian sum le pai tam tak kan momo ve thina tuna hianin kan branch hianin missionary som kan chom meka tin branch project music room siam thatte kan han nei le chho oi boka bial budget te tin evangelism malak na turte chanchin burong bol na te tin branch calendar sang ti hlo tin na tur te le rong bol na peng sang atan sum le pai kan ma mo thina ni heng te hi kan thatin tholom bi pa ngai te le kan in khom tholom te hi chuanin a phu su zo lo na sa hle mai thina kumtin in faith promise kan in nga na pakhata ni thina ni kan branch sum lo na lian ber po faith promise ani reng thina ni chuti lai ro chuanin kan hriat chen ngai a oma he branch than khaten he kan ti dan inang lo zeu thini oma chu sa chiang to lo kan om thina van han soi fia thain ka ria hei branch than khata chuanin faith promise in tiam na a hian an in tiam zari thatin an pek angai thina amar chu kan branch a chuan kan in tiam za kha thatin kan pek tur ni lovin kum kha chunga kan pek tlak tur ani entinan cheng sang ni ilo in tiam ani chuan kha cheng sang ni kha thatin I pedon tin ani lovin kum kha chungin cheng sang ni kha I pek tlak angai tin ani zoka I du chuan thatin I bek theya tin kum voi khata po itlak vek thei thawani chu kalphung ani ti kha sachiang taila thome ole ti hian member te kan in som te ang KTP member tam zok hi tho chu an nei lo te kan lani a then kha chu zirlai tin na zong mek te po kan ni a tin tho chu nei zinga po kan tho chu la tam lu tuk lo te po kan ni a chung tan chuan tam tak hanin tiam te po harsani mai theya kha chu poi ti lo turani atlem le tam lama hian boi lo turani chuti rual ro chuan hei hriat renga thang he faith promise hi mu thei le khoi thei kan te thinanga te turani lova mu thei le ule khoi thei lo in rol na thilani wangin rin na in kan in tiam thin turani tin kan nei sa tangin he faith promise kan in tiam turani lova tin kan lak lu tur kan hriat chian sa rin chanin kan tiam turani hek lova pathian kan rin ngam na za ta tangin in tiam turani zokang achang chuan kan in nga na ber kan ei zon na te tla che thina tin kan chung ko sum lak lu te po atla niam thina ma se faith promise kan in tiam na kan in nga na tur pathian ro hi chu eng tika ma tla che ve ngai lo tur eng tika ma tla niam ve ngai lo tur ani wangin voina hian chu kan shreng tur ani chu pathian rin chana rin na kal turin he faith promise rong bol na hian eng chena thui nge eng chena thuk nge ke pen ve gam don kan branch roi tu ten in tiam na form anon sem huna pathian ron chung le ama pathian rin chanin in huam zat ilo in tiam ve nge don nia lalpan mal som vek chero se